Keimah Thingtlang Nula, Season Xii, Final Season, Episode 51, Ziaktu Angel Pops. A haw hnuah Zochhura bawkin message in, Kar lehah ka ni hawng a, a inchhir hma chu ka be leh tawh lo ang, tun chinah chuan chiang deuhin chanchin ka hrilh zel tawng che, a rawn ti a. A thlalak rawn thawn telin, Ka ngaihtuah lai che ka awm dan a nih hi, a rawn ti tel kher bawk. Phone en a mahni ka nuih var var laiin ka pi bin la darin, Tunlai chu i awm dan a danglam riau mai, nutei ang khan rilru lamah harsatna te i nei ve ni lo maw? Inentir thuai thuai la tha ang, min ngaihtuah hmel deuh a min en chung hian a ti a. Pi, hmangaihna in mihring min lo tih danglam theih zia hi mak i ti ve em? Nui chunga ka tih chuan, A nih relh rulh chu a, i meng rulh rulh reng mai, tiin min chhuahsan a. Kan inrem tawh viau nain Zochhura hi ka nuin a la beng thlawk lo ang tih sawi theih miah loh. Ka pi bin Ladari in lama let hnu lawkah U Buanga'n kuva leh dal rawn lamin, Tunlai chu ka thianpa nen in tha vak na nge? a ti ve ngei a, pangngai taka zawhna min zawh vawi khatna a ni mai thei. Ngati nge? Ka tih chuan a rilru hah hmel thei em a, tawng tlem tawh sa nak a laiin sawi tur a hre lo lehzual a, a phone a en deuh reng mai a ni, a ti a. Engtin nge keimah vang a ni rin nghal tawp thei a? Ka tih leh chuan, Aw, Zorama inthup thiam hek lo mawle. In inbiak that laiin kan awm ve reng lai pawn phone enin a nui vur vur reng a, tunlai chu nuna zuai tlat a hlim lo riau, mei tan pah hian a ti leh a, kal mai a la tum lo emaw ni. Keini lah Sangkhuma duh anga nula rim kan ngai si a, zanriah kan ei vat loh chuan Pi Zaiawnin pawr tawkin in va tlai ve, a lo ti leh mai ang. Nang hi zun i nei reuh maw ni han ti dawn ila, i zunah kan uai ve mang bawk si lo a, mipa hian an duh thei riau mai che. I naupan lai tanga hre tawh tu che ho hian kan duh ve lo mai mai che lawm. I chhia ka tihna ni lovin, i naupan lai hretu tan chuan dui har ve em a ni, a ti bawng bawng a, hetiang hmaichhana sawi chi pawh ni lo. Mi naupan laiin sawi chhuah sak reng ngai lo, ka tih chuan, E, ngaihzawng i nei apiangin i naupan lai ka hre chhuak thin. Kan theihai rawn lawh ruk ngun zia te kha, in lawh ruk zawng zawng kha Hral ila chu hausak puina tham lawih aniang chu. I at pui ber Kalvari la in pastor a nei nawlh a, Sangkhuma leh phone vela ten hman sawn hlei thei lo tih loh ah chuan in thian ho in lo van nei anih hi, a ti duah a. U Buanga te theihai kan lawh ruk kha chuan a nu hian chempui nen min um ziah a, ka school bang ka zun a chhuah tawh lutuk avanga an kawmthlanga ka zun te khan zun zawh hma hmain chem nen min rawn um a, khang te kha U Buanga chuan a lo hmu vek zel, englai mah min duh ve ngai lo hi hrethiam tak ka ni. Tak tak a, ka thianpa saw lo duat deuh teh, a rilru hah ve hmel thei em ai a khawngaihthlak, nang ve mai mai a duh che a, a rilru hreawm pha nia, kan ngaihho ang hian a ngaiho ve lo che, a ti leh a. U Buanga hi chuan a hma phei chuan tawngkamna deuh deuhin min tawngkhum fak fak zel a, kan thianho phei chuan kan hlau viau thin a nih kha. Tunah lem Zochhur avangin kan inmil ta phian a, ka that lohna lai sawi char char mahse thinrim a sawi a ni tawh lo. Nakinah la zia ve mai ang a buaithlak ri nih hi! Ka tih chuan kan inah te in la rawn leng ve nga a la ti tak deuh deuh va. Awi huat a veri thil thleng lo tur, i nu in nang aiin ka that lohna leh chet chhiatna te, min huat thin zia te sawi tur a hre zawk. Chuvang chuan in inah ber kher chuan ka lo leng lo ang. Ka ti a, ka thusawi pawh ka uar khawp mai. A upa tawh a hre tawh bik nang, a tih leh chuan. Ka pi bin la dar i pawh upa tawh a, vawi hnih lai an vawk ka tih bo te pawh la hre vek. Upa tawh deuh kan tih te hian an vanglai hun phei chu dawt belh tel zeuh zeuh chunga sawi an hrat lutuk. Zochhura hruai phei chuan in inah ka lo kal dawn lo reng reng, mak ka ti leh dawn ropui si, min zawh chhunzawm leh reng anga ka peih lo, kan thil tih thin kha sual ni lo mahse lo hrilh reng reng suh. Ka ti a, ka duh thawh khawp mai. Sual ni lo e, i at lutuk vang zawk alawm, kan chhungkua pawh a hun lai khan thinrim viau mai la, tunah chuan kan sawi apiangin kan nui zel tawh. Ka thianpa nena in lo len dawnah ka nu hnenah Remkalami a zual lai chanchin engmah lo sawi suh ka ti dawn nia, lo la leng ve ngei ngei rawh u, a ti leh a. Keini thian ho tih loah chuan U Buanga hi Zochhura na kawm ber a ni bawk a, an inhre chiang ve tawh khawp ang. Tunah te chuan rawn leng thei pawh kan la nih loh hi. Ka tih leh chuan, Nia tawh, a ni saw khirh hmel lutuk a, inkhawm tura va sawm ringawt pawh inthlahrun awm alawm le. Kan inkhawm ngei ngei dawn tih hre reng chungin uluk leh thip deuhin min han melh a, a haw hunah a lawm nan chawi khawm hial chi ni, a ti a, ka nui a za kher mai, keini chauh lo pawn an lo hlau ve tho a nih dawn hi. Mahse, kei chu ka dik zawk a nih chhung chu ka hlau tawh dawn lo reng reng, min rawn tawng leh se chu inchhir viau ang tihna rilru ka pu tawh. Dahli kan tlai chawhmeh tur a nia, a hmin har thei si kan kal phawt ang e, thianpa nen chuan lo tha tawh rawh u, a ti a min kalsan a. Kan fel a niang, kan thian ho zinga awm tam hnu hian amah pawh fel sawt riau. Mei nei deuh deuhin min tawngkhum ngai tawh lo va, khaw chhungah eng emaw thlenin kan thian ho min mawhpuh vek ngai tawh lo bawk. An sikri boruah min puh phei kha chu ka thin a rim khawp mai. Meihawl kan dah khat ṭun a, chu chu duniang tih vang mai mai a, a sikri chawpa ruanga inpuh kha chu lawmawm hlawl lo a ni. Ka lo kal kawi lo vang, ka ni awm chhung chu ka hmu rih lo ang che. Inthen vanga thui deuha move on kher kha ka rem ti lo. Message in Zochhuran a rawn ti ve em em a, a ni si si Tei leh Zodini dawr an lo kal tho sia. Zochhura message chun hmuh hlauin phone ka khup thawk a, dawr kawt atangin dawr chhunga kan chhang dah ho chun thlek vak vak a. Ka chhang duh zawng a awm lo reng reng, CC tein a tih chuan no deuhin Zodinin, Ni, uai uai te lei la zanah bawl ang u, ka u thawhpui leh thiante lo len an tum kha, i chhang duh zawng ang khan duh ve kher nang, a ti hliai hliai a. Dawr danga kal mai tur a nia, ka pi Bin Ladari dawr an rawn kal chhan hi ka hre mai. Sisi tei hian ka nu hlau tawh si a, sawi zawh lo a la nei a niang. A nih loh pawhin Zochhura lo kal leh kal lo an rawn thli thlai ni mai thei. Kan khuaah ka pi Bin Ladari dawr ai lian a tam teh reng nen. Lut lai duh zawng va thlang mai rawh, Sisi teiin a tih ve leh Zodini chu rawn lut a, Sangkhuma sawi ang khan a hmel chhia tih tawp chu mawi chiah si lo va, a hmel hi hmel a ni ve tawp, sawi vak ngaihna a awm lo. Peih lo deuh chunga siam chawp a ang. Awi a hlui hmel hlawm tawh e, a paw phuk a, Zodinin a tih chuan. Engmah paw phuk lo, i hmu paw phuk mai mai nih kha, zinga dawr kan hawn rualin kan ti fai vek zel. Ka lo ti a, min zah lo tu na nana chu ka zah peih bik lo. Uai uai hi nel angem le, a hlui hmel tawh e, a tih leh chuan. Nel lovang, a thar lutuk zawk, pakhat lek pawh kha hmet sawm lovin zangkhuain i khel thei ang. Ka ti a. Sisi tei mitmeng thip zet mai te chu hlauhna pakhat mah ka nei tawh lo, an ni lo min dawr duh tun tam e mai. Ni, uai uai leh lei si ka la mai dawn asin, Zodinin a tih chuan, I duh duh la rawh, a man ka lo pe ang, a Gpay thei em? tiin min zawt a. Ka pi bin la dar i Gpay lo, pi hmanga i han dawr mai rawh u, ka lo ti a, min haw tawh tho a ka chhang tha vel peih tawh lo a ni. Buangan pi bin la dar i dawr hram hram rawh u tih vangin kan lo kal a, in Gpay theih loh chuan kan dawr thei lo che u nih chu. Thingtlangah pawh dawr tinah Gpay theih vek tawh sin ti ve ta che u, a tih leh chuan. A pawisa dawn a awlsam zawk, kan Gpay ve peih lo, ka ti a. I chal tlai em mai, a ti leh tan tawh. Zochhura tenah hian Mawila chu CC tei nen hian kan insual deuh reng ang ka ring. Kan Gpay lo a ni ve mai a, in Gpay theihna tur ka hrilh che u nih chu, ka tih chuan a purse a phawrh a. Zodin i duh duh la rawh, pawisa in ka pe mai ang, a ti tho va, min duhsak vanga min dawr a nih ka ring lo hrim hrim. Rin ang ngei ngeiin, thil inzuar chi kim lo lutuk a duh thlan tur pawh awm lo. A hminga dawr siam ve chuan bungrua lak teuh teuh tur a nia, lo la teuh tawh rawh u. Thil chi hnih thum velah chiah chuan duhzawng a thlan theih loh, Zodini zawkin a ti a. Pi hmangaih dawrah kal ru ka ti reng alawm. Ka ti ve leh si si tein. Ka haw hnuah Zorama nu leh pate zawk an lo kal leh mai thei a, anni chuan dam deuhin an rawn dawr ang che u. Inhmuh thiam lo an duh dawn lo hrim hrim a, in inthen tawh ta sa sa remna siam an duh a, i nu leh pate pawh i lo hrilh dawn nia. Zorama hi tuna thawhna school ah hian a thawk rei tawh lovang, a ti duah a, chhan nei a rawn kal an nih kha ka ring reng a ni. Kan ina rawn kal kher a ngai tawh lo. Duh leh dawrah hian lo kal se keimah chiah min rawn hmu mai rawh se. Ka chhungte thleng a hnuh luh ven ngai lo. Ka tih chuan, Remna siam tuma lo kal tum an nia, Zoramah awm rei tawh dawn lo ka tih kha. In lo duhsak thinna te khan hre ve reng a, chhe deuha inchua tha lo e tiin ngaihdam rawn dil che un tum a nih hmel, a ti a, a awki chu la chang fak tho. Thinlung taka ngaihdam min dil lo va, lan mawi nana ngaihdam min dil vel mai mai chu ho e mai, lo kal lo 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 se ka nu leh pa te pawn lawm zawk ang. Ka tih leh chuan, keini chhung hi chu kan ni hrim hrim, kan lang tlang a, kan duh zawng emaw duh lo zawng pawh ni se kan sawi phawng phawng a, kan inhaw tak tak ngai chuang lo. Zorama bulah pawh kan duh dan kan sawi a, tunah la pawm chiah lo mahse mi haw rei dawn chuang lo. Mi hrang daih hnenah pawh kan duh zawng leh duh lo zawng kan sawi hreh ngai lo va, in ina ka lo kal pawha ka hmuhsit vang che u ni lo nia. A ti duah a, ka awih lo e mai a, min hmusit lo se chu ka nu pawh chhang zawt zawt lo vang. In duh zawng leh duh loh zawng kha khawvel a pawimawh ber a ni hleinem. In duh leh Zorama hrilh mai ula, kan in a rawn kal kher a ngai lo. In chhungkaw buainaah hian kan tel ve peih lo a, in buai chhan pawh kan ni lo. Zorama in hmangaih vangin keimah min mawhpuh vek zawk a nih hi. In ngaihdam dilna kha kan ngaithla peih lo. Ka ti ve hmak a, hlau leh khur chunga lo dawnsawn ka tum lo hrim hrim. Kalvari pawh a chhantu ber ka ni thin a, a thlavang ka hauh nasat vanga insualpui ka ngah thin zia te kha ka la hre reng. Hmeichhe thenkhat anga vo zam mai mai theih ka ni ve lo. Insual ang pawh ti se ka inpeih nghal, chutiang vel chu ka ni. Engpawh ni se, in inthen hin pahnih tana tha ber, a hrampain kan haw reng reng lo che, demna che pawh kan nei lo. Engkim hi Zorama thiam lo a nia, amah pawh kan hau nasa, nang phei chu kan dem tawh reng reng lo che. Lo biak che tumin lo be duh lo hmak la kan lawm tawk em em ang. Kei hi ka lo tawng leh hmuk hmuk thin a, ka thin a rimin a rim vak a, a reh leh hma thin thung a, i lo be duh lo hi kan lawm lutuk a nia, i biak duh loh reng chuan Zorama pawn thu awi leh mai ang, a ti leh duah a, thinrim hmel a pu tawh hauh lo bawk. Tlangval a ni tawh a, duh danin a awm ve bawk ang chu, thunun rual pawh a nih tawh loh hi. Pangai deuha ka tih ve chuan a la naupang lutuk, nangaia upatna a tlem viau ang. In rilru la puitling lo ve ve a, chu chu keini chuan kan hmu tlang vek. In inthen hlen dawn tihna pawh ni lova, a tum hian ti puitling ve phawt se, a ti kual leh vel a, a hmuh lai ngei hian ka uak hman tep a ni. A nem ve deuh hlek danah hian Zochhura na vo ve deuh a nih ka ring. A sawi ang tak tak khan a chhungte bulah ka thla vang a hauh dawn tih ka ring hmak tawh. Tawngkam a thiam si lo, a chhungten tawng chak hlawm si. Thiam lo deuha ka thla vang a hauh ve tur ka ngaihtuah hian ka khawngaih zawk. Thil ho te te ah pawh ka khawngaih nghal zel tawh a mak tak tak a ni. Zodini thil lak ho kha man lo chhut sak rawh, rilru ti hrehawm thei thil chu sawi tawh lo teh ang. In inthen fel tawh tho a, in huat zui kher a tul hran lo. Thinrim lai takin in inah ka rawn kal a, i nu pawh kha ngaihdam min lo dil sak dawn nia, a ti leh a. Zochhuran min la ber eng tih chu hria se ngaihdam min dil lo chiang ang chu aw. Dawr atang an kalsawn chiah chu ka thaw huai mai. An mi uap a na lutuk a, an bulah nilengin awm ila chu drip khai ngai khawpin ka chau chhe thei mai thei a ni. A rawn an hrep hnuah ngaihsam hmel tawkin ngaihdam min dil leh a, min en hniam viau tihna a ni mai. Kan chhungkua hi engah mah min ngai lo tihna. Hetiang a ni sual hi nei ve ila chu ka dam tawh pawh ka ring lo. Zochhura bawkin, Biak thut che ka duh thin sia, ka hmuh loh lai message a lo thlen palh takin i DP ah hian chempui dah teh a rawn ti nih chu. Hmeichhia ve lem WhatsApp DP a chempui han dah rup mai chu mak duhawm. Enge awmzia tia ka va chhan let chuan dawhkana ka phone ka dah lai ten message a lo thleng thut thei a, ka ni ten nangmah ni tin hriat lohna ni DP ah khan chempui dah rawh a rawn ti a, a mak ka la ti tho. Ka DP ah chempui dah mai la ka hming a lang dawn tho asin ka tih chuan thirdeng tiin i hming ka thlak alawm a rawn ti nih chu ber kher chuan a mahni bialnu te thirdeng tia han save chu a i ti ang lo e i nu te pawhin ka phone number an nei a ka tih leh chuan thirdeng in tak tak chuang hleinem keimah chiah in ka hmuh theih turin i DP ah chempui lem dah rawh ka ni cham chhung bak a ngai lovang a rawn tih takah chuan chempui lem ka download a. Hreh tak chungin amah chiin a hmuh theih turin chempui lem chu DP ah ka hmang a, a niin min tihbuai tawh loh nan a inveng ve hle mai. Nu Partei nen kan inhriat hlim khan a thusawi duh danah mitlang tak chhungkua zep nei vak lo chin nih ka ring reng a, nichin lawkah khan CC tein a rawn sawi fiah chiah bawk. An ina chaw ka ei lahin an duh dun sawi a, awm ve miah lo angah min ngai ni berin ka hria. Kei chu ka lungngaih lai leh thinrim lai ber pawn DP ka nei ve lo ngai lo va, chuvang chuan ka DP in hmu thei lo chiah chu thianho group ah Sangkhuman min rawn zawt nghal a. Kan thianho group ah hian nutei pawh la awm ve reng a, a phone an khawih sak a, an lef a nih loh chuan awm ve reng rawh se kan ti. Chutih rual chuan midangin an lo chhiar daih thei tiin kan thusawi turah kan fimkhur thung a, thuruk deuh hlek sawina tur group kan siam thar bawk. Group hmingah Sangkhuman best friend till forever a tia, kan thlaksak chuan a lungawi lo leh dawn a, tuman kan sawisel ngam lo. Sangbawtei leh Kalvari te pawh ngawi rengin an awm ve hle hle mai a ni. DP ka nei peih rih lo, rual pawl nan DP neih loh ve zeuh zeuh a ngai, tih zawngin ka chhang a, zan an lo kal hma tur thu sawiin Duhlaia pawh ka hrilh vek tawh, ka pi bin la dar nen khan chaw lo ei hma viau ang che u, a rawn ti a. Phone vela pawhin rawn chhang vatin, Chaw ei hman lo a nula rim a ngaih chuan tiffin ka pai mai ang, a rawn ti a, Sangkhum a rem ti lo nasa. Nula rimnaah tuman tiffin an pai ngai lo, chaw ei hma ula ni mai, a rawn ti a, ka pi bin la dari dawrah kan innghak khawm dawn a ni awm e. Sangbawtei chuan, Naktuk a chhangkan tur MS-a nen kan hmet lawk dawn a ka lo kal ve peih lo, Pi Zaiawnin min lo hau leh hrep emaw niang a, ka hmu peih lo reng reng, a rawn ti ve thung a, MS-a kawm hlim theih chuan a tha a ni mai. Zanriah ei lai ka pi bin la dari hnena nula kan rim tur thu ka sawi chuan, Nang pawh nula i nih kha, thiante bialnu rimpui reng lovin rim theiin awm zawk ta che, Sangkhuma bialnuin rim tlut tlut reng mai. A mawng lah hi kulh va tawk i mawng ang chiin a er a, Sangkhuma lah in pi Zaiawni pawh hlau zo lovin a duh em em mai bawk si a, a ti hlak hlak a, a chawhmeh ei lai la hak zui. A khuh kharh kharh laiin. Chawi laiin i vin vak vak ve a nih kha, kha tiangin min vin chiam lo la chui hak miah lo ang, tiin a hnungzang ka chul a, a chang lehna lo te tein ka chum a, a khuh reh hnuah. I kang mawm lutuk a hak a awlsam pha nih hi, a ti leh daih tho. Kan lo haw har dawn lo nia kawngka lo kalh suh. Zanin chu hetah ka riak anga dam chuan naktuk zing karah kan inah ka phei ang, ka ti a. Ka haw chuan ka nun Zoramah lo ti leh mai thei a, ka ngaithla peih lo. Ka ngei viau lai pawn ka chhungten an han sawi chhe bawi bawi kha chu khawngaihna chin ka nei tho. Zochhura nena kan chanchin sawi tur tam lutuk hi chu a khuanu article kan ni ringawt. Zan danga len ka peih loh theih nen zanin chu ka phur riau a, rilru tih thawven ka duh vang a ni. Dawr a tawm tlawk tlawk chuan thil ni lo lo ngaihtuah awl hle mai ka peih lo. WhatsApp a ka lu piangin ka DP ka en a, midangin hmu thei lo mah se, nula ve leh min DP a chempui han hman tawp mai chu awm ang lo ka ti ve deuh a ni. Kuvarah kha phel zung zung rawih thian ten lo thleng mai ang. I rawn haw hma zawng dawrah hian ka lo awm dawn a, rei hlek sung che u. Thil tul tawpah lo chuan zana hmeichhe chhuah reng te hi mawi lo, Pi Zaiawni pawn mak a lo ti viau mai thei che sin. Thartei te chu zana a len ngai miah loh hi, ka pi Bin Ladarin a tih chuan. A len ngai loh vang tak rengin a lawm kan rim dawn. Tunlai chu boruak a ri em hi, zanin chu ka leng ve dawn tho tho, ka ti tlat a, Pu Taipuia te in a len tur pawh ti se ka kal tho vang. Kuva kan siam zawh hma hmain an rawn thleng khawm a, dawr an lo luh rual rualin ka pi bin la darin, Leng rei hlek suh u, a lo ti nghal a. Len rei pawh tum ila pi Zaiawnin a phal teuh lo, kan leng rei dawn nia hriat chuan a ham der vak vak zel, a sual thiam thei a nia, Sangkhuman a ti a. Phone vela nen hian Thartein rim ngun a, pi Zaiawni mizia chu an hre chiang tawh viau ang. Duhlaiah awm bawk a zanin chu kan leng rei deuh mai thei ni, phone vel an tih chuan min ring tawp mai rawh u, Pi Zaiawni pawi ka sawi lo tawp ang. Ti daih ila, Pi kum sawmruk i tling tawh em? tih pahin Duhlai chu ka pi bin la dari bulah a thu a. Tling tawh dawn lawm ni, min en ta che, ka vun te pawh chuar vek tawh hi, a tih chuan lang naupang chi ni maw? Ka hmuh hmasak ber che khan ka pi te chu vun a mawi hle mai, a chuar dan pawh dik zaih, kum 60 a la tling miah lo ang ka lo ti a, Duhlaia chuan a ti leh a. Tling tawh e le, tui ka in nasa ka vun i hmu mawi mai mai nih chu. Kan nulat lai phei chuan ka thiante hian ka vun ang neih ven chak thin si a, an taksa pumah tanah khan inhnawih ziah, an vun a var phah mang si lo a ka nuih ka nuih thin. Tiin ka pi bin Ladari chu nui hak hak a, duhlaia chet meuh chuan tumah min hauh zawm lo, Pi Zaiawni pawh kawm thiam viau mai thei ni. Dawr atanga kan chhuah ve leh. Awi zanin boruak nawm zia hi what a very romantic boruak a ni ringawt, bialpa te nena thla eng hnuai thut mai mai chak awm. Ka ti nghal ringawt a. Bialpa ber nei loh chuan thla eng hnuaia bialpa te nena thut mai mai a har awm e. Ngeiawm deuh a nui chung hian Sangkhuman a lo ti a, ani hi chu mi lo chhaih thinrim hi nuam a ti ve thin hrim hrim. Lo thu pawh ni u lo zo chhura hian thim ah engmah hmu tha thei chuang si lo a, awmzia awm awm lo e. In inkiss dawn ai hmuh e zawng chawp vel anga, phone vel an lo ti ve in Sangkhuma nen uar zetin an nui a. Duhlai thung chuan, Hmeichhia in thil lo thleng tur eng emaw hriat theihna riau an nei ang hian mipa pawh hian hmui awmna chu kan hre thei lutuk, thim chhah mup hnuaiah pawh tuman kan zawng ruk ruk ngai lo, a ti a. An thusawi duh zawnga makin an hlimpui phian bawk si a, phone vel a nui nasal tuk phei chu meng tawh lo reng reng. Duhlai ka pi bin la dar i vun kha mawi ti tak tak em? Sangkhuman a tih chuan, Ti nang, a chat em kha, vun chat a nalh ngai mi, min hauh vak vak loh nang ka fak der vel a nih kha, Duhlaiin a lo ti leh a, mipa ho bawk chu uar fein an nui leh tawh. Han nuih ve vak na tur hre lo mai la, Zochhura nen kan that leh tawh miau vangin ka hlim lo chuang lo, ka DP-a chempui min hman tir leh thirdeng tia ka hming a save ta daih hi ni mai ka lawm lohna awm chhun chu. Zan boruak thiang nuam han dawn zeuh zeuh i mihring hian kan lo mamawh niang ka harh sawng sawng mai, fai deuh a inbual ang hian ka awm. Ka tih chuan, I inbual peih lo apiangin zan boruak thiang nuam ka dawnpui thin dawn che nia, duh laiin lo tiin kan nui hak hak hlawm a, engmah la thu tak lo hi ka lawm ber mai. Ka pi bin la dar i pawi tih lungawi theih chuan pi Zaiawni phei chu i ti lungawi thei dawn sa. Mahse khirh teh mai a ni aw, a tarmit kar atanga min melh reng tawh chuan an in atanga haw ngei ngei a ngai. Sangkhuman a tih rualin pi Zaiawni te in chu kan thleng a. Ish, pi Zaiawni lehkha tar hi an en teh u, a ti nghal zat bawk. Kan vai lehkha chu va bihin, Aw ho aw, ka ti hluai mai. Inleng kan neih theih hun dar sarih, inleng haw ngei ngei hun dar kua tih hi lo intar a. Keini thian ho chiah an ina leng ri gu kan ni bawk sia, a hmu piangin kan thian ho tana tar tin hre zel anga zahthlak zawk e a. Kulva tawkin nu ang khan kawngka puiah thang te lo kam se ka duh daih zawk, hetiang a han tar tawp mai chu a hmu piangin keimah min hre chhuak zel dawn asin, Sangkhuman a ti a. Nakzanah pen kan painga kan ziak tha dawn nia, a pawt thla rang viau ang. Kan thli thlai reng anga maw? A tar apiang kan ziah that zel chuan a tar reng peih lo tawp ang. Lungngai lo la, lut ang u, duhlaiin a ti hlauh va. Nupui a neih tum ve si nang kawng ka kik mai mai pawh ka la hre nia. Ti chungin Sangkhuman ner nang chungin a beng a tuai nawk nawk a. I bialnu chhungte hian an va duhawm lo che ve mawle, tun thleng kawngka kik i la hre nia, kei ve, ka bialnu ka rim apiang kungfu ka saw lut zak zak zel a nia, ti chungin duhlaiin kawngka kik a. Lo lut rawh, Pi Zaiawni ngei maiin a tih rualin kawngkhar chu pawt thawng a, an chhungkua chuan thut thin dan ngai vekin an lo thu leh tawh. An chhungkua ang em em a ze zawi leh an thutna ngai thu reng peih hi ka hre ngai lo reng reng. I dam maw Pi Zaiawn? Duhlaiin a tih chuan bangbo hmel deuhin, Dam e, eng nge ni ta a, min hria mi? Pi Zaiawni chuan a lo ti a. I hming te chu hre tawh e, kan lo leng mai mai. Ka thiante hian i fel zian sawi nasa em a, zanin chu buai chung chungin ka rawn zui a nih hi, a ti vel a. Keini pawh kan thut dan ngai vekin kan thu leh tawh. Thartei bulah ka thu a, Sangkhuma a ni leh a, phone vel a, a piah berah Duhlai a. Han fak hluai tlak khawpin ka fel hleinem, Pi Zaiawnin a tih chuan, I fel a nih ka ring, hei i fate pawh a tension thlapin an thu a, fa enkawl thiam tak i nih dawn hi, Duhlaiin a ti chho vel a. Pa tel lo a fate enkawl hi lo harsa khawp, dam deuhin Pi Zaiawni chuan a ti ve mial a, phone vela a vin nasat thin nen Duhlaia chu vin lo reng reng. Thil harsa tak tha deuh a i ti thei hi fakawm. I fate thut dan en hian i enkawl tha viau tih hriat. An dul a kiar danah thut chawrh chawrh reng hin ngeih viau bawk a nih dawn hi. Pa tel lo fa enkawl ve ho tan lehkhabu te ziak ve la, i hlawhtlinpui viau ka ring, duhlai chuan a ti leh duah a. Kan ep chiah thu Thartei u te chu kan luh hnu an la che eih lo reng reng. Chutianga han enkawl thiam em em ka ni bik lo, lehkhabu hial chhuah tur phei chuan ka inring tawk lo reng reng. Pi Zaiawnin a tih laiin ka lamah Sangkhuma rawn kun hnaiin Thartei bulah, I nu lo bu buai char char turin ka rawn hruai a, duhlaia a nih saw, ka mi hriat tawhah mi fak der a la thiam ber ang, a ti sur sur a. Thartei pawh lo nui ve se in, phone velah a hahdam deuh tawng chu a lo ti ve a. I nu chu thuhran, kan ep chiah i ute pahnih thutna saw bang lam hawi a her kual theih ni se ka ti. An pahnih sawn min hmu thei lo tura bang lam hawi a her kual ka chak, a ti leh a. Min en reng angin an awm na, ka kut hi khawih chiah la chun hawi sawn daih ang, an zak zum lutuk. Hmeichhia leh mipa inkai te hin en ngam ngai lo. Ka nu ber hi ni mai, en ngam lo nei ve lo a, min hmuh fuh vaih chuan a hau hrep mai ang che, Thartein a lo ti ve sar sar bawk. I nu hi chu a ramhuai tak ngial pawh kaw chhung an lut ngam lo ang, lo lut ve pawh ni se, khanglang cheu chuan a tianga pawt chhuak anga hla deuha paih duh ang, ramhuai aiin i nu hlauhawm zawk, Sangkhuman a tih leh chuan Thartei nen kan lo nui a. Pi Zaiawn, i fanu hian a tluk miah lo che, nute tluk hi lo har a niang, i fanu hi lang naupang deuh zawk a ti ni mai, hre lawk sa lo che ila chu Thartei maw ka ti ngei ngei ang che, duhlai pawhin a lo la ti ve ngar ngar a. Min bawl min bawl lo teh, kan upat tawh em hi, nelawm lo deuh a pi Zaiawnin tih chuan i kum in i taksa thansan daih a nih chu, inkhaw nula hi nang ai lang upan tam mai, i nulat lai phei chuan i hmel tha viau ang nga, inchhung a leng lo khawp inleng i nei thin lo maw? Duhlai chuan a ti leh a, chutiang an sawi ngai lo, a lo ti hmak mai. I inngai tlawm lutuk a nih kha, tlangval inleng ngah thei lutuk a, inleng kawm nan hrim hrim an veng hawl a buk tawp an tiang chi kha i ni ve dawnin ka hria. Ka en ka en che hian i nulat lai i hmel that dan tur ka hre thei mai, a la ti duah tho va. Pi Zaiawni pawh tawi te lo nui ve in, Hall buk ngai khawpa tam inleng ka nei ngai lo, ka pa khan hlau thin a, tum an lo leng ngam lo thin zawk. Ka pa khir avangin pasal tha deuh ka neih phah a, min boral san ta hlauh zawk a. Nu leh pangkhirh hian hreawm deuh angin lang thin mahse hnuah kan lawm zawk ngei ngei zel, a fate enkual pahin a ti a, a fate la inlawm hmel an pu der si lo. I hmel tha dawn em a, i pa khirh chu thil mak a ni lo. Sangkhuma hian a fak char char che a, a tirah ka awih lo viau nain ka hmuh che hian dawt a sawi loh zia ka hre chiah. Duhlaiin a tih chuan Sangkhuman min rawn kheuh zeuhin ka beng bulah, Duhlai sawn dawt hlir a la sawi, tunah sawn thi thut ta se vanram a hlat veng chu aw, a rawn ti sur sur a, ka nui a lo za. Phone vela meuh pawhin tawng vena hun a nei lo reng reng. Engtin nge min lo fak a? Pi Zaiawnin a tih leh chuan, Aa, a tam lutuk sawi sen a ni lo. I fel zia leh i fate i enkawl that zia te a sawi a, designer ho aiin la phiar a thiam zawk a, sap ramah phei chuan awm se kawr lum phiar hian khawvel a deng chhuak tawh ang te tih kha. Engtin pawn va awm ila min ning hmel a pu ngai lo ten tia. I fel zian sawi nasa sia ka hmu ve chak che a, va leng ang u ka ti nih hi, Duhlai chuan a ti leh zat zat a. Tharte, thingpui va lum rawh, Pi Zaiawni chuan a ti nghal a, duhlai chu kan lo hruai lo ang tih hlauhawm hle mai. Amah kan fakna phuahchawp ngaihthlak zawm zel chak hmel deuhin Pi Zaiawni chuan, Thil dang sawi an nei em? a ti a, Sangkhuman min rawn kheuh leh tawh. Kan rel ziah sia va inthlahrun awm ve, a ti ve leh. Ngawi mai mai rawh, ka lo ti hmak a. Nichina ka sawi ang kha a ni mai, Laphiar i thiam zian sawi a, Mizorama lo awm kher kher hi ui awm, Sap rama awm se chu a kawr lum phiar hi khawvel deng chhuak an tianga lar viau ang. En miah lovin mihring lem pawh phiar thiam ang ka ring ten tia, talent i nei tha bik hle mai. Fa enkawl thiam a, Thartei pawh nupui tlakin a enkawl an ti bawk a, i fanu ber miin nupui tlak an tih chuan i enkawl hnehsawh hle tihna a ni mai, tuman an ngai nep lo reng reng, Duhlaia chuan a ti leh a. A sawi dik chiah, miin i chanchin min zawhin i thatna lai bak sawi tur kan hre ngai lo. Kan lo leng ngun ve tawh a, nang phei chuan i fate ang chiin min ngai tawh mai thei a ni, phone velan a lo ti ve a. U rem ka lam aieng kha ka lei duh nia aw, Tharteiin a ti hlauh bawk a. Duhlai leh phone vela te zarah Sangkhuma leh Thartei pawh a rukin an inmelh no ngam ve tawh a, keiin aieng ka hralh phah dawn bawk a, leng hlawk tak kan ni. Kei pawn ka duh ve leh ang, aieng hmangai hmai hnawih siam ka inhnawih thin vang a niang, i thiante pawn min hmuh naupan em em ni, Pi Zaiawnin a tih chuan. Ni chiah e, ka aiengah hian lan naupanna te tel vek alawm, thlasikah pawh hmai i ti chat ve ngai lo, 100% natural a nia, ka ti a. Thartei nen an hman tur pahnin duh thu sawi chu ka nui var var mai alawm. Duhlai leh phone vel a vang liau liau a nia, nakinah ka phal thut chuan an pahnih hian aieng ka la present ang, ti ila phone vela hi chuan hmang lo law law se ka duh, a vun a en phah dawn chuang si lo va, miin a tha lo emawn tih phah vek ang. I la inenkawl peih danah nu taima ve tak chu i nih dawn hi, nang pawh i taimak chuan Thartei hi chu taima lo thei lo. Zep miah loh chuan sa piang ka ti, in thlahtute ah sap an awm mial lo maw? Duhlaia chuan a ti leh a. Awm teh na ngaw, kum a upat tawh chuan inenkawl that a ngai ve lawm, a ti a. An fak nasal tuk chu Pi Zaiawni hian a thingpui in lai a hak ang tih hlauhawm zawk, zanin chu mu nui var var dawn tihna a ni mai. Sangkhuma phei chuan, Nula ka ni pawh tise min an awih vek ang. A fanu ai maiin a lang nula zawkin ka hria. Fa nula tlangval tha nei tawh si ah chuan Pi Zaiawni tluk a lang naupang an awm lo ang. Kan len lahin thingpui kan in lo a hlau a, a taima si la lo phiar char char zel a, a kut awl lai pawh kan la hmu lo a ti ziah che a, ka hmuh che hian a sawi dik zia ka hre ve chiah, a tih hnuah Sangkhuma hi engei hmuh ve dan, a ti leh zaih a, duh tak tak se chu duhlai hian Pi Zaiawni hi bem thlu thei ngei ngei ang. A, a fel ve lawm, ani pawh pheikhawk te siam renga taima ve lutuk tho, tiin Pi Zaiawni chuan a vawikhat nan Sangkhuma a fak ve mial a. Felin lo inti tawn ve ve nih chu a, Sangkhuma fel i tih chuan nang pawh i fel tihna a ni mai, Duhlaia chuan a ti leh vel a, dar kua rik pawhin Pi Zaiawni chu la ham der lo reng reng. Kan haw tur pawh a la hma lawm la leng ve rih ula, a ti ve mial a, a awihawm loh zawk. I bula awm a nuam viau nain kan haw rih phawt ang, zan dangah kan lo leng leh dawn nia, Duhlaiin a tih chuan kan inzui chhuak a, leng leh ngei turin Pi Zaiawni ngeiin min sawm thlap bawk. Pawn kan chhuak chiah chu ka sawi ang tak takin Duhlaia'n Thartei kha chhe lo riau, a khal mawi bawk si, keimah zawk ka insawi lut daih mai dawn emaw ni? tiin Sangkhuma fiam ta ngei a, a lo teuh hlur bawk. I zei ropui si, Duhla chu i insawi lut thei ngei ngei ang. Thartei kan rim leh hunah chuan kan hruai tawh lo ang che. Thartei lo beisei ve tawh suh, it's my girl aw! a ti pung pung a, phone vela bana koin kan kal dun a, kan nui kan nui mai. I nupui a nih hma chu bemna hun ka la nei, Duhlai an fiamthu a tih leh chuan, Chuvang alawm neih tuma pheikhawk ka siam char char ni. Aizawla ka thawnna te pawn an dawng tawh. A hmu tawh chin hoin a tlo hmel an ti zel a, lo siam char char rawn tih kha, pawisa ka khawl ngah vel ei bem hmain nupuiah ka nei ang, a tih chuan. I pheikhawk siamah chuan i siam a ni tih chhinchhiahna tur te i dah ve em? Dah ngei ngei rawh ka tih kha aw! Ka lo ti ve a. Dah e le, Sangkhuma handmade shoe ka ti, Mizorama brand tha ber a la ni dawn khawp alawm, a lo ti leh a. Mizorama brand tha ber a ni dawn han tih, chapal bak i siam thiam loh tawp kha. I pheikhawk siam ho a lar i duh chuan pheikhawk pum siam dan te zir tha leh rawh, ka lo ti a. Kei ni zir chhungin Thartei ka lo bem ang, duhlaiin a ti chu Sangkhuma a lawm lo khawp mai. Thla en zia khi en teh u, phone vela bana kuah ran chung hian ka ti leh a. Nang lah hi thlai ti reng, Sap ramah kal la thla lawn theih dan zawng rawh, Sap ram atang chuan thla khi hnai deuh ang, phone velan a ti a. Zochhura nen kan inbe tha leh hi an la hre chiah lo va, nakinah Kalvari pawh ka la hrilh ve ang. Sangkhuman, Remkalami te chu bialpa nei lo piangin thla eng a ti ziah lawm. Ho, kan pathum hian vawr vak ila thla han thleng chho thei mai ang, tih leh hnung lam atanga min pawm a rual a. Tal nasa viau mai la, an pathum chuan min vawrin ka tla leh chu min lo dawng a. Thla han thlen chhoh chu sawi loh, thing ler pawh ka thleng lo. Thla thleng thei turin rocket a kah chhui ngai dawn a nih hi, nakinah rocket kan la chah dawn nia. I va han rit em em rem ka lam, Duhlaia chuan a ti a, a cher ve bawk si, amah chiah chu nise min pawm zo lo hrim hrim ang. Ka pi bin la dar in thleng min thlah a, ka pi chu dawrah lo thu tum bar tak tak a. In va han rei ve, ka mut chhuak ka ham ka ham tawh. Sangkhuma leh phone vel te chu lo riak tawh suh u, in hnar loh leh in vawi a, tawng lo mah ula in thawmah ka muhil thei ngai lo, a lo ti hlak hlak a. Sangkhuma mawng in awn thin a off lehna awm bawk si lo hi buaithlak, phone velan a tih chuan ve tak che hian i hnar nasal tuk thin hi thlawh chhuah daih hlau a phuar beh tlat duh chang che ka ngah mai. Midangin i hnar ri hi hre ve se chu kan khuaah ambulance a lo tlan emawn ti ngei ngei ang, Sangkhuman a lo ti ve thung a. Ka pi bin Ladari chu ding hluaiin, Ka mu dawn, Lalremmawi dawr hi tha deuhin kal la rawn mu lut har suh, tih leh chhua rual a, mut hma loh chuan vun a nung thei lo, tiin ka pi bin Ladari meuh pawh duh laiin a bawl phuan hneh khawp mai. Kuvarah nawi ei ila, Remkalami dawr kan khar fel pui hnuah kan haw dawn nia, naktukah hnathawh ngaia meng rei thei kan ni lo, phone velan a tih chhungin dawr hma lam chu duh lai nen kan lo khar fel der tawh a. Remkalam hi chu i hmel tha mawle, i hmel that dan ka sawi fiah thiam dan ber chu i chhiat ber lai pawn i tha tih hi ni mai, duh laiin a tih chuan. Ka pi bin Ladari leh pi Zaiaw ni ang mai mai chuan min bawl ve lo ang, i zia ka hre hnehsawh tawh lutuk, ler tawk anga lang chunga hmeichhe han chhaih vel nuam i ti. Ka ti kha kha a. Nang chu ka bawl lo nasa che, bawl chawp ngai lovin i tha sa reng alawm, a tih leh chuan. Ui ka hmelchhia! Ka biang dawm chung hian ka lo ti a. Hmelchhia i tih lai ber kha i that lai ber, a ti leh a, a mit min la siai kher zui. Ui huat a fani thing, mit siai mai mai hian min hip ve ngai lo aw. Duhlai hian min bawl tak tak hmain haw pui vat teh u, mi fak thiam dan em em hi, bialnu chu nei se thi daih tawh ang, ka ti a. Ka dawi em avangin anmahni thlir liam hmasa lovin inchhung ka luh thleng anmahni zawkin min en a, kawngka ka kalh fel hnuang kal chauh ang ka ring. Ka pi bin la dar i lo la thu tum bur bawk a. I la mu chuang nang e, ka mut a chhuak i ti ve sia. Ka tih chuan i len hlanin i nu lo kal a ka lawm lo khawp mai. Mi hausa leh kan zah deuh te inah duh tawkin kan va ang ngam ngai lo. Eng angah nge mawn in ngaih ni? Zorama hi hnaih tawh bik miah sung che, a lo kal a nih pawhin lo biak mawi vel a ngai lo. A ni ai tha Pathianin a la pe dawn che tih hre reng rawh, a ti duah a, kan inrem leh tawh tho sia, ka nu pawh thinrim viau mah se ka pi bin la dar i hrilh ve loh mai tur a nia, hrian tam hian engkim a buaithlak zo vek zel. Zoram an tihsual a nei hleinem ti mai la, a chhungten nasa em chu zir thianghlim a nu chu nep te ni ringawt. Be lo hmak la, hmusit deuhin an tawngkhum zui lo mai ang che, an thil tih dan hi ka duh lo reng reng, a la ti hlak hlak a. A chhungte ka hlau ve em em chuang lo va, kei chuan inbe leh tawh mai la pawi ka ti lo. A pa thlengin tumah ka hlau tawh lo reng reng, an fapa hi ka tel lovin a awm thei lo miau va, ka bula hahdam a, chu chu tawk reng, an lo buai ve chung reng hlawmna tur a awm lo. U Mama leh U Bawia erawh ka hlau ve reng, an hriat lai chuan ka be ngam kher lo vang. Zing karah kan in lamah pheiin ka nu chu chhuah chhal ka tum zet na a, min hmangaih vang tih ka hriat bakah nute ber han chhuah chhal vak chu ka duh lo va, chhuah chhal lovin engmah hre lo angin ka awm tawp. Hmun vel ka tih fel zuai eng ka lak chhuah laiin, Lalremmawi, hei i phone ah hian Zorama hming ka hmu em ni? Ka nun a ti chiah chu inchhungah ka tlan lut vat a, pindan a u Bawia awm bawk si. Tawng ring suh, message a rawn thawn sual mai mai a nih hi, a phone number ka la nei ringawt a, ka be tawh ngai hleinem, ka ti a. A phone number te kha delete vek rawh, ka lung hi la dam thei miah lo a nia. An fapa chiah hi khawvelah mipa awm lo, inchhungte ve ve kan inrem thlap a nih loh chuan inhlim dawn chuang lo va, Zoram a ngaihtuah lovin ai eng kha siam lai hlawk zawk daih ang, a ti hlaih hlaih a, pindanah ka lut daih. Sangboliutin message min lo thawnin, Vawiin chu inrinni ni bawk a, kawn lamah hian chhang kan zuar leh dawn a nia, nakinah ka pi bin la dari dawr a dah tur chu tlem ka rawn keng phei tho vang, a rawn ti a, tunlai chu engtih mah phur awm loh. Kalvari ka be leh ta ringawt a, Zochhura nen kan inrem thu hriat chuan a lawm khawp mai. In inhmangaih em a, pawh then hleih thei in ni lo a nih kha. A renga inchhungte chu nem ve mai ang ka tih tawh kha, nangmahni pahnih kha inhmangaih em em ula tawk chiah, a rawn tih chuan. Khuanu in super glue in min char a niang, kan inthen thei hlawl lo, ka lo ti ve a. A dik chiah, chhungte vang mai maiin lo inthen duh tawh reng reng suh u, an nasat viau pawn nang chu ka ngaihtuah lo che, an nasat poh lei nasa ve thiam tih ka hria lawm. Lungngai duh miah suh, hmangaihna kawng hi bum boh teh mai a nia, tuman tluang purh reng ngai bik hleinem, a ti leh a. U Bawia pindan leh ka pindan hi inhnaih lo hlauh va, ni lo se chu ka tawng a hre pha vek anga min beng hrep duh ang. Sisi te rawn khawsak dan khan a ti thinrim em a, ka chhungte thinrim hi ka dem miah lo. I pi bin la darin tunlai chu ka nuam lo lutuk a tih kha, dawr va nghah chhuak rawh, tul tawh pah lo chuan zanah chhuak tawh reng reng sung che, ka nun a tih leh chuan. Aw, zanin te chu u Lalhuma kan kan veng chu a rawn haw hnuah kan la lang lo hrim hrim a, a chhungte vui lo mah se mah vui nasa dawn. Tlaiah numawi sachek i sachek zawrh kan leng a, zanah kal kan tum, ka ti lui ve tlat a. Zoram a hruai reng reng suh, i hruai vaih chuan a chhungte rawn lang leh nghal a ni mai, a ti a. A inkhawm daih ang hruai duh mai la hman lovang. A chhungte pawh ka hlau lo, a chhungte ai chuan nangmahni hi hlauhawm fe zawk, ka ti a. Chawhmeh siamsa nen bawk ka pi bin ladar in lamah ka phei leh a. Dawr lo hawng tawhin chawhmeh ka pek rual chuan. Inah chaw ka ei a, tihian nang mai nei leh mai rawh, ka ti a. Sangbote in chhang a rawn dah dawn em? a lo tih chuan. Aw dang, i ei tur chu ka lo pe leh mai ang che, ka ti a. Dawr atang ka chhuak chiah chu Zochhuran message in, Tlaiah park ah ka lo nghak ang che, a ti a. Chhuan lam siam leh ngei a ngai dawn a nih hi. A ni pawh hi hming thlak ve ngai, ka nu lain a lo hmu fuh bawk si. Nakin a engtin emaw taka hming ka thlak ve ang. Sangbawli uti lo kal chuan a chhang dah chhuah zung zung pah hian, Vawiin chu kawn lamah ka inhralh thei zawk dawnin ka hria. MS a han naupan chhiat zia chu a kut a durh vang maiin a chhang ei tur kha min barh rawh ti vel. Ka ning lutukin a ka chhungah ka hnawh lut pawp pawp a, helh awl awl mai asin, a tih hnuah ka rawn phei lamah khan u Zochhura ka hmu a, an bathlar a mah chiin a lo thu a ka khawngaih zawk. Tunlai chu val lunglenga a ni ringawt. A chhungte lah hian an veng hneh mai bawk sia e. Zodinin ka nute hnena sawi hmangah nangmah hi veng hram hram zawk chein ka hria. Be tha leh rawh khawngaihthlak, duhlai te chu neih tak tak chin ni lo, thawven bakah ler a tel a, u zir bawnga nupui ang hian i buai ve reng mai ang, a ti zat zat a, ani pawh hi chanchin ka la hrilh bik lo, a nuten min relin ka thla vang a hauh nasa thin si a, tum loh deuhin Zochhura nen kan la inbiak reng thu sawi chhuah palh ka hlau. MS a chu duat rawh, duat hun lai tak a nih kha, ka ti ta daih a. Ka duat vang alawm a pang chan em em ni. Ka duat zel a nih chuan kar khat hnu vela bawk vak tawh mai ang. Thingpui thlum pawh a hang em mai ka duh lo a ti tep tawh ang, a ti a. Ka pi bin ladari ei tur chu hrampain ka bula dah a. Zanin a u Lalhuma kan tlawh ve dawn kha aw, i lo kal ve ngei ngei a ngai tawh nia, ka tih chuan. Kal dawn e, chhangte ka ken sak ang. Kulh va tawk i pawn, Lalhuma damdawi in awm ve hi hnar tawk a reh phah lo reng reng a tia, a lungawi loh khawp kha. Zanin chu Pu Taipuia te nupa pawh U Lalhuma in lam an leng phei leh dawnin ka hria, a ti a, kei aiin thil a lo hre leh daih tawh. Tlaiah ba thin chhuan lamin ka chhuak a, park lam pana mahni chauh a ka kal chu ka khua har. Tun hma te kha chuan thian hoin kan kal a, kan nui thler duai duai zel a, Kalvari pawhin park a kan kal thin lai kha ka ngai ber a rawn ti thin. Grape juice nena park kan han kal thin phei kha chu phone vela leh Sangkhuma ten Mizo tawng an theihnghilh daih zel a, kan thian ho kan awm tawh chuan kan bengchhen thei em avangin tumah park an awm rei ve peih ngai lo. Sangkhuma leh phone vela ai mahin kei leh Kalvari kha min hlau thin a, kan awm laia buaina siam ngam an awm lo tluk a ni thin. Park ka thleng chu Zochhura lo awm reng tawh a, mi min hmuh phak lohna tur laia awmin min ngai bawk a niang engmah sawi lovin min ang kuah vang vang phawt a, kei pawh chempui vanga ka lungawi lohna kha zia deuh tawh. I ni haw tep tawh tho sia min ko kher a, a man chhuak leh si che nge, kan inah lo kal leh hlauh ange aw, amah zawk khan hreawm a ti tawh viau ang, kuah let ve reng chung hian ka ti a. Ka ngai tawh che, ka ni chu lo kal tawh lovang, a tih chuan. Ngati nge inthen thut ang i tih reng reng a? Ka ti a, a kawng a kuah bet ran chungin hnung lamah ka eu deuh va, amah chu ka en ran bawk. Chu chu ka hrilhfiang che, i rin loh lam daih a niang. Zep hlen ka tum tak nain nupui a neih che ka tum sia, ka zep hlen thei chuang lovang, a tih chuan ka hrethiam lovin. Thuruk i nei tihna a mi? Ka ti a, a lo bu nghat mai. Mi hnena sawi mai mai chi ni lo, i tel lo a ka awm theih loh vang chiin ka hrilh dawn che, a tih hnuah vai chhungkua kan ang, a ti leh daih a. Vai chhungkaw sual deuh kan ang, a tih leh chuan. Awi enge awmzia, vai ziain la tihna a mi? Ka tih chuan kan lak awm pawh ka hre lo, thutna zawng ila ka hrilh dawn che nia. Chip chiar deuha ka sawi hman loh leh ka ni haw hunah ka hrilh zawm leh cheng a, tiin a sana bun lai chu en a. Thutna nuam deuh kan thut chuan kawngka lin ni hmu dawn a nia, feh kawng a nih hi aw, ka tih chuan a pawi lo, mi feh haw lamin min rawn ngaihven peih lovang, a tih takah chuan thingkung hnuai remchang laiah ka thu a. Ka hming i thlak danglam ang chiah khan i hming pawh thlak danglam ve ngai, ka chhungten lungawi tawh bik lo ka tih tawh kha, zep loh chuan nangmah thlengin an haw tawh che a, an hriat lai phei chuan ka be ngam tawh lo che, ka tih chuan Tukin ai nu ka hmuh khan a awm dan atangin ka hrethiam, kan chhungkaw buaina in a kangkai ve cheu a pawi ka ti khawp mai, a ti a, ka kut a rawn vuanin pawi a tih hmel tak tak a. Ka ni kha ka dang thei ngang lo a nih kha, tiin a meng kun lap a, amah lah hi felin kei la inthlah har ka ti tawh bawk si, kan chhungte ve vein an sawi ang khan inthen hlen hmak thei la chu buaina a kiang mai tur a nia. I sawi duh chu sawi rawh. A mal chunga ka kiu nghah pah hian ka ti a, thil tha lo leh kan inkar tibuai thei thil bawk a sawi loh hram ka beisei tlat a ni. Chhunzawm leh tur.